Chawlhna zing a ni a, khua tha vawl vawl hle mai. Chawnpui lamah ka nu nupui te inah ka nu unau nu te inah kan kal a, chung vel chu kan rawn dah dawn a hmuhnawm dawn. Nu ho pual nuihna tur engkim a nuihzathlak tak tak plants te thil chi hrang hrang a tam mai. Entluan thak ang aw. Chawnpuia kan zing kal a hei ka nu u te ka nu nupui te kan tlawh a zingkara an khum siam ringawt pawh hi hmuhnawm tham a ni aw an che fel em em a ni kan nupui makeup te. Nizanah birthday na an rawn kal thei lo va, chhungkaw thil eng emaw harsatna avangin. Chuvang chuan video hi kan siam tho dawn, a hmuhnawm dawn tho tho chu chu ni mai. Umm. Umm, tizawng hian a dik chiah. Video ka lak dawn vangin ka nunupui hi a inbuatsaih a, a hmai te phih a, a in make up dawn a. Ka ka nu ka nu hian chawnpuia an awm tirh lai vel hun lai kan sawi lawk ang e tia sawi vel teh hmanlai chanchin. Oi a sawi tur a tam lutuk chuan awm tirh lai te chuanin khuti laiah khuan an awm a ke hlirin kan kal ke hlirin kan kal a maw. Kan veng mission veng thlang atangin maw chengkawl te kan suah a in van suah hla em em. Khawlai nge tuikhur a awm chawnpui tuikhur Vietnam. Thil neih loh kha ka duh lo ni tawp. I hrethiam em? Ka ching ve tawp, ka ti ve tawp. Vaimim, vaimim te kha ka thar. Vawikhat chu i nula pui Pu Rozama nupui hi maw? Aw, tawng ring deuh rawh. Nutei nin ka hria phuak, Ngawipui kai bawk in nge mawle awmpui te mawni kha ka englo bawk a maw? Nge nangmah? Oi, kan kal a, in kan thleng a lo awm si lo, a feh a an tia, kan han au tak tak mai a, khuuu ti lai khuan a awm a, ei a rawn ti, mi kan la tlem zia chu maw, ka lo haw tia. Khuuu tah khuan in zawh au a. A na lutuk. Umm. Umm. Bible a chhiar thin a ni kan nupui hi aw fel hle mai takhan mi chhiar thin. A hmuhnawm a nia kan nupui pawh hi fel ka nu ka nu u aw mihring hmuhnawm em em mai a ni rawn in make up teh se tah hian khawi aw a in make up lai vel hi kan la chak alawm ka nu chu a thiam tawh a video vel tawng rin nachang te hre tawh maw. An inang em em a, kan chhungkaw tan hian an hlu em em a ni ti vel teh ang. Zingah hian in make up that a tha maw? I e khan kan chuan e ler nan ten an ta cheuh lo. In make up tur hian e keimahni ang rual hi peih lo an tam lutuk. Lerna ah ka ngai lo. In enkawl fai te. Lerna a ang ka ti. Enge maw an la le? Ler lam lam lo. In ler vak tawh lo maw? Ler lam lam lo chu a ni reng a, ler peih lo. Masihi Sangati inkhawmpui ania Sunday School kan nei lo a keini hi chawlhni zingah ka nu nen Chawnpuia aw Chawnpuia i zawleng zuai ang kan tia a chuk thuah a chuk tuah huan te min hmuh min hmuhpui dawn min fanpui dawn in hmuhnawm tur plants vel te kha kan rawn dah dawn a ni. Khalai khan lo hmuhnawm ber. In makeup in hnawih vel hi nia hmuhnawm ber. A tha lai chauh hi tih lan tur a ni lo. Nu chuan sawi a inchei lai khan lo sawi daih rawh. E e la nupui in a chei thin nih chu. An lo kha lu tuam ang kha i ti ve thin em kan nupui. Inchei hnua lu tuam ti ve ngai lo ma. A invawng fel a kan nupui te chu lu tuam duh tur chi ni lo. Kuram, hmanlai thil chu sawi rawh nu in tlawh vel chu ka pu a mawlen te khan in leng thla khang te kha ngaihnawm alawm. An leng thla maw la rin kim a hi piang a lo a khua lo sek a ka khua sek a khan phei fawk hian nupui ti vel a hre ka nupui te a nih kha ente a rawn hawi phei chawp nghal ringawt a. Ka lunglen ka lai khan a lungleng lutuk kha ka lunglen na ka lai khan maw le chan chuah kha lai kha chu min lo la vel suh ka zei lo ropui si kha kha chu makeup bai nupui ni leh vek mai ni. I nin awm lutuk kha lai kha chu min lo vel chawk makeup te pawh i nei tha hle mai tak tak a na hei heng vel hi A hmuhnawm sin an puan thleh dan te engkim hi umm an duh tui em em a ni ka nu te unau hi chuan huan lamah kan inhmu dawn nia hei a inhnawih vel hi tih lan a phal si lo va chuan ka nu khan sawi tur a la nei em maw. Khung lai khu Vietnam an tim kha. Kan zei lo lutuk a, kan tei ngai bik si lo, vei kha ka thar hnem lutuk a, thar hnem lutuk a zami nen hian kan phur a, i nu nen hian. Vaimim. Umm kan phur a maw, chuanin oi a rit lutuk a em khat khat kan chher chhuan bawk a tikhan kan haw thleng kha kan pa khan aw in van zel in ve in vaimim phur te chu han keh no nachang pawh in hre lo a. Min tia keh na ula a zang huai tur a nia tia Veimin te kha kan ngah thei sin Rini ka mithi min lo hneh teh en chu duh tawk teh Duh tawk chin nei a ngai tlat kan la mah mah tan aw huan lamah kan inhmuh chhunzawm ang an chhe lo tawh viau ang. Umm bible chhiar mek a chhiar chhuak thin a tunah hian khawi lai nge chhiar mek Mathaia a nih hi Mathaia chhiar mek bible chhiar te hi a inchhir awm loh em em a ni Kristian te tih tur. kan tih tur ka nu chu a in chu a in sawi fel leh daih tawh ka chhiar ziah mahse chhiar chhuak zawng ka bei lo a zawng in ngei bei in tih fel siak lam a ni lo aw hei he video hi. lam a ni lo, ka sawi ve hrim hrim. A hrim hrim ang tawk kha kha tuna i thil lak kha dah duh tawk rawh. Tul lo lutuk che ni la. Keimah te phei chu ka duh lo reng reng. A ka ka nu hi lawm ka lak duh. Zing kan kal kha maw nu? Zing karah kan hun hman dan ka sawi hrim hrim la, tukin zing kan hun hman dan kha tikhan. Zingah zingah ka tho a, dar ruk rik hmaiah ka tho a, vawiin chu kan mu rei ve deuh teh ang, zing tin mai thawh hma hi ka ning lutuk ka tia, chuan video vel a phone vel ka khawih a, sermon chu ka Birthday ngaithla wish na thin ho a, kha lawmthu aw kha i sawi bawk a. Birthday wish na ho te kha ka chhang kual a ni, chuan el chuan min rawn phone ta, chuan. E min lo phone chuan ka mu rei dawn lo ni ka ti a ka tho ta. Thingpui a lo lum peih vek a ka va in a, ka rawn hupui te tlawh ang a tia kan kal ta. Nizanah chawi ah min sawm a kan ei si lo. Aw next video ah tih kha Nizanah khan kan insawi balak loh chawi tawh ah a. kan sawm a, an ni chhung chiah hi kan sawm a, kan theih ang a tui hnaiin duhawmin awi vawksa rep tui ei ang u kan ei kha sia te a lo zu rep tir vek a. An a pawi tui sin awn lo kal lo kha. Pawi tak a ni. Keimah chu kal hrang ka tum a. Mahse Ei siam thiam. Engkim ah hian a tha e a lawmawm ti vek thei nun hi nei Ei siam thiam ve ve an ni. Helamah thil pawimawh deuh an bathroom vel an lo siam vang khan thil dang dang eng emaw ti a ngaih vang khan an Ka nu hi aw tihian kan sawi fiang kan sawi fiang e. Ka pi hming lian hi kha ei siam thiam a nia, a fanu te pahnih tunah hian ka la mek a, ka nu hian hming lian hi catering a enkawl mek a, ka nu nupui hian chawnpuiah nupui catering a enkawl mek a, an ni hi catering lampang ei siam lampang thiam em em an ni, an huanah kan kal dawn nia umm. House tour zuai an ni pawh hi zai an ngaina a umm tawi te kan dah zuai mai an in hi nuam hle a ni nuam em em a ni. Thlahtute ka nu u ka nupui pasal hi ka pa buanga hi Pu Sap chhawna fapa a nia, Lal fapa niin ka hria, Sailo Lal fapa. Chutiang daih chuan ni, hei an inneih thlalak a nih hmel, an chhe lo dun khawp mai, aw ri tak an ni. An ti nuam a nia hei an plants vel te plants ho hi chu kan channel lo en thin tu nu ho pual deuh a ni e. MTM viewer hi hmeichhe an tam riau mai a chuvang chuan plants tih vel hi ka rawn ti lang a ni Lalbuanga Sailo lo inti kulh mai hei an duh vak lo maithei an ni hian video siam vel hi kan tih luih sak vel a ni kan leng a remchang em a chanpui an awm a ni. Thlalak hlui heta an awmpui te te awmpui te leh el a ni ang ka nupui leh ka nu leh ka nu siam i an ti siam i nimin ami kha a ni a he lampang hi chu pabuanga pabuanga hi athlete sportsman lutuk a ni. Thlalak hlui ho te an lo tar a nih hi lunglen thlak lutuk. pi te hi ngaihawm reuh lutuk. Chuan hei hi ka hmuh tir duh chu an vanglai tak tak a Korami leh ka nupui an ti nupui te an ni a, sam tawi zawk hi Korampui nia an chhe lo in ti em? An style a inang em em na chhan chu heng hi an dawhkan a nih hi hei ketli te te chuan eh hei min pek tur a ni tukin zing hian aw ching it kan hawn dawn a kan lawm hle mai ah ah huanah kan chho ang plants vel kan en dawn hmuhnawm dawn. Helaia saron hi a mawi in ti em? An kawt ah kan awm mek ka tih kha. An plants kan nupui plants kan en dawn. Hmuhnawm viau tur a ngai ang. Aw kan la tan nghal dawn. Kan dawpui lawk a view hi. Din thar a nia, Kanan a nia. Kanan. Saw new secretariat a nia. Aw. Chuan ral leh lam saw Maubawk leh Bungkawn khat la phei. New Capital Complex kan tih te vel kha a ni. Saw lam he lam hi chuan pui veng hrim hrim. An tower an tower sang hi. Ela te ho chuan an chhuang thei lutuk an naupan lai. Tah hianin hei pudina tih te purun tih te tiang kha kan ti ve a hei. Hei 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 Lampang ho sawi phawt la. Aw tikhan hei Hei hi enge hming? A par loh lai te nia. A hming a hming kha. Hei rose a ni mai a heng hi chu hei. A hming i hria em pangpar hming. Hre ve tho e sawi kher a ngai hming hi. A a thluak a tha lutuk sawi kher a ngai lo ti daih bik. Pangpar pangpar nu. Hei an plants hming hi an hre vak lo hlawm a han sawi fiah se kan ti hetah hian aw naute hmeltha tete. La bye bye zuai. Tete i birthday cake kan lo dawng a kan lawm lutuk. A tui em a birthday cake? Aw. Tui tak tak em? Tui tak tak. Tete hi a mak lo in ti em? A kal ve thei vek tawh a. An te ka la chiu si maw? A hming kha? Genesis aw mawi. Hmel tha sin. A tho chiah nih hi. Exodus. Exodus. Genesis, Exodus. A pi in a chhiar chhuak thin kha a lo awm. Ebenezer, Ebenezer a nar so khan Exodus hi an lo ti thin. Lo kal teh. Genesis na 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 Exodus hi han tih ta rawh ve che. Hei tah hian maw Ropui heng heng hi ka la tius ania maw nakinah a chiak a ngaina lo dawn nia zikhlum ang mai hian teh hian an hlu A va han tha em em i maw hei hi UK mi nih hi a chi Mapuii i Mapuii Rinzuali khami khan UK ah chuan lettuce an ti chuanin Aizawl ah chuan lettuce kan ti vek aw lettuce an ti a khang khang tiang a lam aw chuan hei enge hming Hei maw khawi. Heng ho hi. Aw ka eng lo ho ni mai lo hei hi a kan sawi dawn a hei hi Lalhung chhung hi teina a sir tia ka pawh bal a ka phun a nia maw. Lalhung chhung hi plants a nih chu. Nia a hlau che nih kha a la a la nel lo che nih kha. A hming hian hre vak lo thin a hei hmuhnawm. A hming ka hre lo hei heng hi chu ka purun ho purun zung Purun zung ka lei hian maw. A in to delh hle mai a. A bul hi ka phun zel a tiang hei tunah hian ka phun tan chauh hi a rawn chak tan dawn chauh a. Pawi ti e. Tiang vel kha ni e. Kan video rei lutuk dawn keini kan haw hun dawn tawh a. Chuvang chuan An ni hi thla kan lak sak anga thumbnail tur te kan la anga birthday part two chu ni mai rawh se ti hian zing lamah aw e e kan kan en dawn nia khawngaih thla la phawk ah thla kan la phawt ang khawi thumbnail tur kan la phawt ang chuan inchung pangpar a video tawp nan kan lo la leh dawn nia an ti siam hi chawnpui ah lo riak a nih hi rawn bai bai lawk rawh chawnpui nuam a ti lutuk aw chawnpui nula bye bye an ti siam hi room chawnpui lampang umm. Hran vengthlang room a room a room kalsanin chawnpui lamah hian tunlai chu a inbeng bel deuh tlat a ni. Umm a room a nuam reuh lutuk a ka rawn ti lang zuai. An inchung lawn. An bonsai hi nalh lutuk a. An dang e. Aw an inchungah hian hei solar lo khat thup mai a hei hi tih ve ngei ngei kan tum a ni. Kan theih hram chuan tih a tha em em a ni he thil hi solar hi Aizawl mipui ten kan intih hmuh chhoh a va hun tawh tak zet em ni eng hmang hian aw power supply aw. Eng zawng chuan. Lei e ngei e kan lei zel a awm tan hei ente hei a tha zai Hei hi eng nge? Deuh chauh a purun zo purun ka phun A van nalh em em Sharon te hi. A rawn char dawn chauh a tunah hian. Mawi tak a ni. Saron hi maw RSC nih hi. A in a in duh ve lutuk a hei hi maw. RSC kan veng a mi pawh mi. A duh tlat a. A par hi e a nalh tlat mai lo lo ah hian maw hei heng te hi nalh hlawm sin saron hi chu ka ka ngah ve reuh lutuk a mahse mite angin kan enkawl ve hman loh bakah kan thiam vak lo va hman loh chu sawi loh kan zei hawi lo a maw An zei hawi khawp alawm hei aw enkawl hleih loh hei bak bak a zei hawi a awm dawn em ni. Chuanin hei heng te ang chi te pawh hi maw a orange te a tiang chi hrang hrang hi a awm a Lengpuia ka phun thla maw oi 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 a ni ngeih khawp lei Lengpuia huan nuam deuh an nei lei hi ngeih lutuk a maw a a mak zia pot ah hi chuan an lo duh khawp lo va leiah khan phun chuan a mai lo tak hian a reng. A mawi lutuk a mawi lutuk. Ai kan channel en tu te hian maw plants vel hi hmuhnawm an ti riau in ka hria a aw chu vel vang chuan kan la kual a ni tin a view hrim hrim hi a lo nuam aw ka rawn ka rawn kal phei ang. Aw. Hei hi hei te kan hian rawn tel a hei a duah hluah hluah hi hmu em kan pu rawn eh khehna hi a hawng hi kan khawl ta tuiin kan chiah ta chu chu a tui englo kha kan lei ta an ngeih lutuk a maw thla hian ih hei mai an te pawh maw lo awm ve mai mai hi hei a rawn duah tan chauh a tun hian kan phunna la rei lo a. He lam atang hian saron hi la la ka ti a maw? Lal tak a maw? Hmuhnawm lutuk. A tah khan in lang chhe lo khawp mai a, tah khan thla kan la leh zawk dawn mi? Thumbnail tur kha. Khawi tah khan la leh zawk ang u ka ru. Aw, thumbnail tur kha la leh lawk ang. Aw. Hi a nalh a nalh special i chem chawpui. Engtin mawi tih? Hei hi a nalh a nalh sial. Mawi tak RS hi a nih hi. Kan veng nu RS hi. Hun nun daih har riau a he thil hi maw. A va mawi ve. Ka hre lo reng reng khawi tanga lak chuan nge. Saron RS hi a nih hi. Aw. Nalh tak a ni. Hei hi chu maw khulai khuanin ang lovin a nei a. Tichuan. Aw hun nuam deuh kan hmang chawnpuiah kan haw hun tawh. Min rawn bye bye rawh u lawk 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 ka nupui uluk deuhin bye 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 hmuhnawm min ti em comment ah rawn sawi rawh u.